ole kachanil lo clear thin tu te in zawa in chibai kabuk chewa tunchuma hian kan content ti ngai lo deuh hlek le khabu kanon chiar dona hei hi tudang kan ni lo zofa te kan ni ti reverend zai chona hlon do wina azia kha kanon chiar dona chumi kan chiar ma in ama saberin aziak tu thuma shwai kan chiar masadona ti chuan video dot le hian achung thu jok chu ngai thak thein aum don ani zofa te chan chin chuimi historian tam tak ten zofa te hi tu te nge kan ni khoe changa local nge kan ni ti te an chui to thina amai ro chu zofa zong ten kan pom tlan thei tur kan nam ni na national identity kan la nei lova kan la lungrual ri lo ti chu hairual ani lowang chanchin chuimi historian jinga po chuidan ain an lo ang bukin chui chwa dan po ain ang lo na sa hle zofa te hi unaw le thla khat vek ni chung si hian mi ten min then sanga kan omna ashana wangin kan chong le kan ril ru po na sataka thendarin ala oma nam khat ni si ni na identity sang nein kan om ani ber nam khat chul khat kwal ni si hian unaw mel in haitonin keima ni le keima ni po kanin dova mel ma a kan la in siam mek zel chu ani hi he kan ni na zedik tak zofa te identity hi keima ni ngein kan puan chwa nam anga kan din chwa anga ya ram refill tak siama khovel ma kanin pholan thwai lo chuan chim ralin kan la om zel don ani zona thak dik tak ni si te kha politics dik lo wangte sa khwana awang le chibil in hung shan du na awangin kanin do me kani he kanin chendar na hi namdang ten remchang ala in min eiral mek ti kan hriata kan than har a hun hle kan ni na dik tak kan mu chua in sui khom le zairela ke kan pen thwai lo chuan pheng phele pakhwa kan tlai mai don ani hele khabu hi lalpan ka thinlunga a thonat ema wangin January kumsang ni le som pakwa atangin ka ziak tanta a hele khabuwa kan thlir ho tur te chu ama sabera chuan mi ten tu tenge an ni min ti kan chui ma sa ang zofa te hi keima nin kan ni na kan soi ve theima in mi ten kan ni na hi min lo soi saka min lo zia saka nia kan hriat angkha an lo soin an lo zia ka an soidan le zia dan tam tak hi dik aum rwalin dik lo po aum thei chu wang chuan kan nam ni na national identity an lo wa te chu enge engwanga chu ni na chu min lo pe nge an ni e min lo hriat dan le soi ang chu kan ni na ani rengem ti te kan zir don ani apani na chuan zofa te hi tu te nge kan ni ti mithiam ten an di chian na bu mizo identity bi chian na kumsang ni le som pakwa achwa kan thlir le tang hele khabua hian mithiam rual som pasari in thupui subject rang som pasari mangin thu anzia ka anthu zia tlang puile akhai khom na te anthu ziak atanga kan zir tur le in en let na le athu ziak faksel na te zia ani ang apathum na chuan zofa te hi Israel nambo kan ni em ti kan chuyang hemi chungchanga tha le jung senga lozir to te zir dan te anthil mu le hriat dan te kan chuyang Israel fa te kan ni nge ring tu le ring vak lo tu te ngai dan le chui dan po kan zir chiang don ani midang ten an lo zia dan sang kan en ba ka ke po in ngai tu ana kalo sen ve to atang te abikin kan pi le pu te thu ro chia thon thu atang enin mizo thon thuwa pathian thu om thei dan nia lang te po kan chui tel don ani apalina chuan tu dang kan ni lo zo fa te kan ni ti mangin leilung pian tirata kan ni na dik tak leilung chul chuak chu zo fa te ti ani dan te kan zia kang nam lir pui lo ngien dan tur te chu nam lir lo ngeng tur chu chibil in lak shan na ti top te kan zawaya ni na dik tak zo fa te ti chu khovel ma apuan ani dan tur te kan zia kang he kan zo fa te nam ni na national identity hi shemia lovin zo na thak zong in kan lo pom vek thu te thu ziak tu te le la phwa tu te po ina thu le hla mangin an lo nem nge dan te kan zia kang engtiangin nge kan nam ni na national identity chu kan manang engtianga kai tho tur nge ti te kan zir don ani apanga na chuan zo fa te thla tu te le an thla te chan chin kan chuyang ziak tu tam tak ten an lo zia to kan thla tu bul chungchang kan zirang thla tu an la zia lo le chui lo te aumem mu chwa tur te po aumem ti te kan ziak bokang
thla tu bul kan chian to nu chuan nama kan chian na tur po alo langanga kan thla tu bul atanga chuin an thla te upat dan induta chui kan tumang thla tu kung pui peng sang le chung an thla te chu tu te nge kan ni ti te po kan zir chiang bok don ani kan thla tu bul atanga zo na thak peng om zong zong te zia chwa vek kan tumang aparuk na chuan kan ram ming thar tur chu zoram thar New Zealand ani dan kan ziak dona kan ram ming hi atirte atanga midangin min phwa sak nilo zo fa teril ro lo om to chin ani dan te kan zir dona Mizoram ti hi kan ram minga ta na kan lo man dan te chu chu kan man reng tur ani em ti te kan enang thu ziak tu te thu phwa tu te le la phwa tu ten kan ram ming an lo soi dan te po kan zirang tin zoram thar chung chang zol nei te lo soi le mu dan te po kan ziak lang bokang apasarina chuan rin na le tharawa pathian fa Israel dik tak kan ni dan kan chuyang zo fa te chu Christiana kan in chal deuh veka Bible hi kan ni na min shil tu le kan chuina tur ani theidan te kan ziakang Bible atangin kan chanchin le kan thla tu te chanchin po hi tharawa tang ringot nilovin ti sa takpo a chui thei ani em ti te kan zir don ani thuthung hlui le thuthung tharin pathian fa Israel kan ni dan te azia te kan zir tel bukang zo fa te ti hi Christian kan ni na kan mingdik tak tur alo ni dan te po kan ziak bokang apariat na chuan politician ten kan ni na an hem ni ti mangin kan rama politics lo lu dan te chu kan politics lung phum chu enge ti te kan zirang political party sang lo din chhodan tlang pui po kan ziak bokang kan rama politician te hian engtiang che in nge ma an lo lak to a eng politics nge an lo khel ti te po kan ziakang heng political party a hian kan ramtan ma an lak to dan te malak mek le malak zel tum dan te po kan tar lang bokang zofa te hian eng politics nge kan khel mek eng politics nge kan mamo ti te po kan ziakang apakwana chuan zoram thar polten ma kan lo lak to lak mek le lak zel dan tur kan ziak dona zoram thar thil tumber chu enge engtiang in nge chu chu alo hlotlinang ti te kan ziak dona mitam tak chuan zoram thar chu kumsang ni som pariat MLA in thanzo chuan top deuh mai tura ngai pu an lo om theya zoram thar chu ading tran meka malam panin chak takin akal zel dan tur te kan ziakang zoram damna tura mi puin inbuat sei dan tur le zoram thar ma chop omte atlang pui chau kan ziakang